tun tum chu thlanak bo to mu let le dan kan soi venga lo ri khoi sa tukin lama khan hei ka thlanak le ho chu tiang hi lo ni ta hi heng kan thlanak hi kan lo delete pal ani po in kan phone a hian kan phone hi ein ang lo phone a zirin file manager a ta hian han lut ta la ke chuan he ta folder icon te hi han metla ta hian i phone a i file ho zong zong a kha i app file ho te kha ta hian a lo om vek anga ta khan DCIM tia hian thumbnail om ve thina hei ta hian kan thalak delete to kha lo om thina hei hi kan du to lo kan pai ho kha lo om khom ani phe chon pai zela tha ai hian memory ai hack mai maya tin keima ni ina kan thalak du lai kan lo delete pal ate po kha heta hian al om ve le thina kha ta khan kan en masanga tin ka soita ang khan phone in ang lawa kan phone a thumbnail hi om ve lawa DCIM hi om ve lawa ni chuan application kan mananga ya Play Store kha han open la Play Store han lut la ta hian hei this digger te po hi man tlak ve view tho maya ase keima hi chuan mobi saver hi thajokin ka ria hei hi install sta kan ya hemi mang hian kan soyanga hei hi lo ni ta hei hi ni mobi saver hei hi in install anga hei chu ka install sa to avain ka open ngal mai thei install zo in open anga te chuan ti hian a lo lang don ani ta hian photo le video ti lo hi SMS te contact te SD card mi te WhatsApp call log ti te po hi om ve ama se heng hi chu phone root kher lo chuan a man thei lowa phone root lowa man thei tur kan du ni chuan hi a app kha lo Google ve tai langin mobi saver non root app ti te po khan han Google top mai la a omani chuan kan van nei mai kala jong chin lo hai hi chu ka soi thui vak thei lo tun tuma chuan thalak le video bi ka khalo soi tai langin contact bi kai chu hemi app atang chong ka soi ta kang khan ru tanga ya hei ta hian hei scan tu ma se root lo chuanin a recover thei lo wangin soi ta lo mai langin photo le video bi ka kha han kan han lu ta hei ta hian a scan ta char chara ti khan hei scan zo khan okay turin lo lang ta kan okay ang tin hemi hi photo kan lu khan hi app kan install tira chuan alo ngai na ron omanga ha kha alo turani he chuan hei ti hian thalak recover tura kha lo om ta tu mai hei ka thalak delete to man na mi to te ni hei heng ang ho hi lo om tu mai hei heng hi kan du a ho kha kan recover du ho kha ka delete to mi ho ni ta heng ho te po hi kala du ani chon kala recover le thaya ka du ho zonga kha ta hian tian kan ma kanga hetilaya mi feijum te han met tai langin ta hian hei kan recover hetilaya kan soinon le anga hetilaya feijum te kha suk zong om te kha kan han metanga ti chuan kan recover du a kha hian kan mark zel mai anga ti chuan kan mark ho kha kan recover tura chuni ta atia kan du ho zong kan mark nu wa khan he ta chung lama hei recover ti lo om hi hei kan han metanga ti chuan kha a kal zo huna he ta hei mit lem om te hi kan han met lenga ti chuan hei kama kho zong kha chu lo in recover ta vek mai hei hi thil ho te ani nakin la khave lo te kan om zela la khave lo te tan chuan thil har sa tak ani ve thina wangin kha kan chop chuk ve le ani atin video bi ka po ta hian han lut tai langin hei ti hian video kan lo delete to po kha ta hian kan han select le anga kan du ho kha chu na china mi ang tho khan kan recover le vek te ani hei hi app thave tak mai ani a alla khelo te po kan omanga khe to te po kan omanga hi kan lo chhar tang kai nge ka ring kalome